The Tycoon's Baby, Late Michaels, Translate by Lucy. Pindan chhungah chuan naute nui ri har har chu hriat theih a, Web chu chu pindan chhung chhuat phah dup chunga naute muthal hiang lam hawi chuan kun hniamin a puma seh tum ang maiin a rum khum char char a, naute chu lo chiau chulin a samah chuan a lo ham chat chat a, an bulah chuan nu pakhat thawmhnaw var hlak inbel hi nuam tih loh hmel takin a thutna hmunah chuan a lo insiam rem chhen a. Mister Copeland, Madeline-i mut hi a hun tawh a ni a rawn ti bauh a, Webb chuan a rilruin, Chu chu enge pawina? Keiin ka pawisa lo a, Madeline-i lah in nuam a la ti tho lawm a ti rilru a. Mahse chunga ngaihtuahna te chu sawi chhuak ta lo chuan, Ka naute nen hian vawiin ni ni lengin minute 20 chiah kan la awm dun a. Rei lo te talin a mut hun chu sawn hlat thei lo em ni Miss Wilson a ti ta zawk a. Nurse nu chu a meng thip ram tawh. Chu zawng i thlen tir daih tawh lawm. I chhaih nasa tawh lutuk a, ngai aw leh theih nan ringawt pawh darkar khat ngawt a duh leh ang chu. Webb chuan thawk lak khalh pahin, Naktuk chu eng thil pawh tawk dawn mai la, a hun takah ka haw tawh ngei ang tiin a rilru siam a. A nih chuan le tiin naute chu han chul leh thuak thuak a. Medi infiam hun a tawp tawh e, i chhoh hmain min chuk rawh le ti ta nge nge a. Medilini chuan a mitmeng lian kelkawl tak mai, A nu mitmeng ang maia uk raih chuan a pa chu melh kiau a, Webb chuan a ngenna chu haiderin dinchhuah leh naute pawm kan chu rual a. A fanu sam hnawk niai chu a biang a nawr na nain a biang tai tekah chuan a fawp zauh a, chutah amah enkawltu kutah chuan hlanin inchung lam pana an inpawm chho chu a en zui vawng vawng a. Thawk bul thutthleng buk theia pitar cher lam thu chuan a la phiar lai tang chuan a mit chu lak sawn pawh la sawn eih lovin a thil tih lai chu tih zawm mial mial a. Thuka mei alh chuan pindan chhung chu a chhun eng deuh ruih a, chu mei engah chuan pitar hmai zur tawh tak mai pawh chu lang chiang hle a. Engvanga kha nu kha dawh thei viau ngei nih tih pawh ka hre lo e Webb a ti hlak a. A chhan chu Cook Country-a naute enkawltu nurse tha ber a nih vangin mawle. Camilla Copeland chuan a hnar a tum dat a, chu chu tu sawi nge ni a? A that zia an sawi kur dup a nia. A khauh mah mah a ni. Pi, i duh ang diak diakin til thil a kal thei bik hleinem. Nangmah ngeiin naupang chu hun takah thil ti thin tura enkawl an tul a ni tiin i sawi thin kha maw? An himin a pangai thei ang bera hun an hman a ngai ka ti mai alawm. Chumi nih vang chuan khuahkhirhna hi ka duh zawng a ni e tihna ni hran lem lo. Webb chuan a kawr chu kilh thain a nghawng awrh chu siam rem a. Pi chu lam chu khawngaihin sawi nawn tawh lo hram teh a ti tak nangin indo lawng tih din tum ang vel a ni. Medilini hi thla 15 chiah upa la ni a, hostel naupang ang maia khuahkhirhna khauh tak hnuaia hun hmang tan tur atan chuan a la naupang lu hratin i hre ve lo maw? Dari nen, hamrik nen, dan zawm tur tam tawk nen tiin a tupa chu mit takah chuan a en kar a, he nau hian nu mamawh ni. Web chu thutthlengah chuan a thu hnawk. A nuam thei ang berin thut hmun rem law law sela a tha zawk reng a ni. He thil chungchang hi vawi engemaw zat an lo sawi dun tawh a, a pi tawng laklawh lai chu pawh chah thei ni lo tih a hre chiang lutuk tlat a ni. Chu bakah a pi ngaihdan chu chuti maia thlak sak thei lah an hek lo tih pawh tun hmaah an lo ti ti tawh thinna atangin a hre tawh miau a ni. Camilla chuan. Sibyl kal thut khan nasa takin a nghawng che tih chu ka hria a tiin dam tampin a sawi zawm a. Min thuan zia chu i hrethiam ho in ka ring lo pi. Mahse thir tangin kum khat lai i liam tawh a, i nun chu pangai taka i hman leh hun tawh viau a ni. Ka nun chu pangai takin ka hmang reng alawm. Amaherawh chu nupui nei leh tumna chu ka nei lem lo tih chauh mai a ni engtikah mah. Oi, ka nau leh tiin a pi chu phun sap a. Kha che sualna thlen vang khan i vai ruaiin mu leh mal pawi nei thei meuh lo ni tih chu ka hria alawm. Mahse tun kum chho vela hmeichhe ngaihven nai neih loh vang hian chutiang rilru chu i put rengin ring duh suang che. Khang, i rilru put hmang thin te kha la pangai reng a ni Webb. A thusawi chu ning viau mahse Webb chu nui chhuak lo turin a insum hram hram a. A pi tawngkam han hman vel dan chuan a nui a ti za riau a ni. A pi hmai pawh chu sen ve deuh a papin a hria a, nge ni mei alh chuan a ti dang, nge ni mei alh chuan a ti lang danglam deuh zawk em ni ni dawn ni? Camilla chuan a la phiar lai chu phiar chhuakin a let thawk a, Webb, engtik nia emaw chuan i nunah hmeichhe rawn lut turin i duh leh ngei dawn a ni. Webb chuan nupui atan an nih lem loh chuan a nuna hmeichhe an seng luh chu pawi tih lem loh thu chu hrilh ta ang sela, a pi chuan engtin tak lo dawng sung ang maw tiin a ngaihtuah rauh rauh a. Chu lo rengah, Madeline-i tan pawh tuna nikhua hriat tak tak hma a nuhrawn neih chu tha zawkin ama tan tak pawh awlsam zawk dawn a ni tiin tifuin tih hmel takin a pi chu bu nghat nghat a. Webb chu phu deuh zawk. A pi thusawi tur awm ang chu hre lawk vek emaw intih laiin a rin loh lam a rawn sawi kai ta tlat mai le. Vur tlengtu a tlengna tur kawng hlo a, tlang pang lehlama invai liam ta thut anga a inchan rum rum. Ngawi lawk teh a ti that a, engtik nia emaw chuan nupui ka la nei leh ngei dawn a ni tih i hriat chian em avangin keimah lama ka inpeih leh peih lo pawh ngaihsak lem lovin Medi tana nu hrawn hrawn a awlsam lai hun tur tak a nih vangin tuna nupui nei nghal rum rum turin min duam aw. Nei nghal rum rum turin ka ti lem hleinem che, mahse chu thil lo la thleng tur chu ngaihthah lo turin ka rawn mai che lawm. Web chuan a lu thing nawk. Ni lo, chutianga kawng zau tak hawng chunga sawi nih loh kha mawle pi. Anih chuan i thurawn chu lahin ka duhthu em em pawh ni lem lovin Medi tana nuhrawn nei awlsam lai tak anih vangin nupui chu lo nei ta ang ila. Chutianga Madeline-i chauh ngaihtuah turin ka ti hleinem che, nangmah duhzawng tih ang reng vel pawhin hmun a chang veng chu. Eva in hawng zau ve a, tiin Webb chuan a pi chu tawng el khum deuh hlak a, he thilah hian duhthlanna te min pe ve phal a lawm awm e. Ngeiawm viau thin lo teh Webb, tiin a pi chuan a phiar fung chu la hlumah chuan a vit lut thawih a, chawi dar a khawn leh tawh chu, zanriah kil pahin he thil hi kan sawi zo thei tak si lo a maw? Chuti lo chu kan chawi siamtuin kan thusawi lo hre palh the tin ni. Malsawmna te tham te te hi a va lawmawm thin em tiin Webb chuan a lo ngaihtuah daih thung. Chu lam hawi chuan i ngaihtuahna i seng ang tih min tiam turin ka duh che ni. Webb chuan a ban chu pi vawn tura lek kan pah chuan, Pi ka tiam a che, hemi chungchangah hian a phu tawk ang hu ngaihtuahna ka lo seng dawn nia a ti dam dap a. Camilla chu a meng zim san. Mahse, a aw a tih elna chu lo haider hmiah thungin, Chuan he thil chungchang hi kan la sawi leh ang a ti khauh a, chu tak chu ni ka hlauh chu ni tiin Webb chuan a lo ngaihtuah ve thung. Dar thum a rik hnaih tawh vangin pindan chhunga zirlai te chuan an hotupa thusawi chu an ngaihven tha hlei thei tawh lovin an rilruah chuan pawn lam boruak chuan hmun a chang tam tawh zawk a ni tih an rik deuh mur mur danah chuan a hriat theih mai a, a tawng mawlh mawlh lai chuan An hotupa chuan dar zat chu hri chhuak thut ni ngei tur a ni. Thawhtanah khan test in neih dawn khaw aw tiin naupang ho chu hrilh nawn leh hram a, chumi hnuah chuan kawngkhar lam panin an innek zui nghal nul nul a. Jenny Griffin chu pindan kil khata a thutna hmunah chuan a la thu reng. A thil zia zawh hman loh chu ziakin chhuahna tur hmun a thawl hun a nghak a, minute rei lo te hnuah midang nek buai ngai loin a kal tlang thei mai dawn a ni. Pawna chhuah chuan an pindan kawngkhar bulah chuan hmeichhe te fel ran, Sambuang thang hian a lehkhabu kuah ranin a lo nghak reng tawh. Jenny rual chuan kalin coffee na hun i nei ngem tih na zawt a, Jenny chuan a lu thing a. Ka hna ah darkar khat chungin ka thlen hman a ngai a, i duh chuan inthleng min rawn zui la, ka inthlak laiin i sawi duh chu i lo sawi thei ang chu. Enge ni reng reng a, Ellen? Bialpa chungchanga buaina bawk em ni ni leh a? Dennis-a chi ngei awm tawp a ni tiin ngaihpawimawh hmel loh takin Eleni chuan a sawi niap niap a, mahse chungte chu thil thar pawh ni hran lo. I hna ngai ila thawk reng hi mak ka ti ang reng khawp mai che. Engvang chuan maw? Hna thawktu tha tak ka ni lawm. Thla khat hnuah chuan min enchinna hun a tawp anga ka hlawh pawn pun mai thei sin. Chuan khawl bengchheng nal zeih zui dang enkawl tur i nei leh anga? Tuin emaw drive saf ho hi an siam a ngai lawm Bawihi. Chuti ni lo sela i car sen ti tak te hi maw khalh theih ni lovin lehkha delh beh nan an hman mai a ngai dawn asin tiin Jenny chuan kawng a kan zui nghal a. Eleni chuan a rawn um zui nghal thuai. Mahse siamtu chu i nih kher ngai em ni? I kut kha tihfai tumin kum khat pawh chiah mal a, khang i vuna grease kai te kha i tifai thei dawn hauh lo asin. I la bang lo cheu hi mak ka ti thlawt a ni. A hlaw tha a, chu loah a thawh hun chhung hi ka lehkha zir dan nen a inmil riau a ni. A thu hrimin he hna hi thawk lo ta ila eng hna nge ka thawh chuan ang ni? Dawhkan vil maw? Ka peih zawng a ni ve lo i a. Thil kan hmui rum rum rim nam vung vung ai chuan Greece rim nam chu ka thlang zawk fe a ni. Chu mai bakah min rawn dawrtu ngeiawm tak tak te lo hmachhawn kha ka peih lo a ni. Kan thil siamna hmuna mi pahnih khua lo tak tak hmachhawn nen a inang reng ta ve ang tiin a ngaihtuah nauh nauh a. Elini chuan a ngaihtuahna chu hria ni awm chhimin, I thawhpuite ho khan an la tibuai reng che em ni? tiin a rawn zawt zui zat a. A chang changin tiin an chenna in pana chhuk pah chuan a chahbi a lai chu phawrh a. Chu chu nge awmzia? An tibuai reng che nge thawk lakna hun an siam sak ve thin che tiin Elini chuan a lu thing nana a. Chuan tun thlengin i la report lo leh nghal a. Chutia tih chu ka tan enge sawtna awm chuang ang ni? Ka hna a ka ngheh hma hmain buaina siamtu tiin midangin min kawh phah mai mai dawn asin. An thil han tih thin dan chu chutia han langsar em em leh an mai harsa a ni thin a, ti lang viau sila chu kan pute pawhin an hre tawh ngei ang chu. Chuti ni leh an ai thute hnenah sawi la ni mai lawm. Aw ni e, Webb Copeland-a office-ah lutin a thil siamna hmunah chuan mipa hmeichhia te zahna pakhat mah nei lo ho an thawk a ni tih ka hrilh ang maw? Chuan ani chuan Corporate Vice President-ah min hlangkaiin midangte biang biak dan zirtirtuah min hmang duh ngei ang le. Kawngkhar chu nam hawnga an chenna in chu ni dang zawng aiin hmuh a hrehawmin a hria. An thutkhawmna pindan vela a chenpuinu thawmhnaw inchap darh nuaih vang pawh chu ni mahna le. Elini chu hawi kual ruai a. Casey chuan inchhungah hian police ho thil zawn dan a entir em ni a? Thil zawn hrepna hnu ang maiin a hnawk alawm le. Jenny chu nui ringawt. A nihna takah chuan kan inchhung bungrua ho ai chuan hmuh an nuam zawk deuh asin. Kan inluahna neituin a inchhung bungrua thlang thiam lo ang bawkin Casey chuan thawmhnaw nalh a thlang thiam thung a ni. Eleni chu meng dur khaih a, hna hrehawm tawk thawk a midang zawng zawng aiin lehkha zirna hun i nei tlem a, chu mai bakah in hrehawm zet a ila cheng zui chu ni sia a ti hmarh hmarh a. Ellen khawngaihin, Heti em em a i hah bik hi ka hrethiam thei lo a ni tiin Eleni chuan a kut a hum ruh a, a mittui lah chu tling pam mai bawk. Aw, hetia hah taka thawh hi ka tan a tha phian zawk asin a lo ti zang vah a. Hei te hi chu a hun pangaia college zawm ta mai lo a hna ka thawh kual kawi vel vang vek zawk kha nia. Tunah chuan tanpuina han dawng tur chuan ka upa lam hrat tawh tin ni tiin Casey thawmhnaw invawm hnawk nuai hnuaia inhrukna lehkha nem awm chu hai chhuakin Ellie hnenah chuan a pe zui nghal zat a. Ellie-ni chuan inhruk mawlh mawlh pah chuan ka pa in pawisa puk tir thei mai chi Ka pa in pawisa puk tir thei mai thei che sin a rawn ti bauh a. A bulah a sawi pawh sawi ri reng reng suang che ti vat. Pawisa chu lo nei ta teh reng pawh ni sela, chutianga a hriata sawi chhuah a dinhmun khirh taka dintir chu a dik lo hrim hrim. Chu lo rengah pawisa puk ka tum a nih rau rau chuan thil dah kham tha tak eng emaw neih ngei ka duh a ni. Chu lah chu trek in den tir ang vela thil thleng maw ni bawk si. I Ellen, he thil hi min ngaihtuah vanga sawi chhuak thin i ni tih chu ka hre reng a. Mahse hetia sawi vak vak hian ka dinhmun chu ti danglam chuang lovin mahni khawngaihna min siam nasa mai mai chauh a ni. Elini chuan inhnit faih faih pahin a hnap chu hnit a, Nangmah in khawngaihawm ka la hre ngai lo reng reng che sin. Jenny chu nui sak. Chutia hriat mai theia lang chhuak lo chu lawmawm a nih chu tiin a mut pindan lamah chuan A hnathawh thawmhnaw inbel turin a luhsan a, a hmai hnawih chu hnathawhna hmuna boruak lumah chuan a thlan nen a inpawlh nuaih dawn tho avang chuan tirehin a sam chuan a khawl khawih lai tih buai loh nan mar taka tawn khawmin Eleni thusawi chu ngaihtuah zui loh hram hram a tum a, tuna nun dana nung tur hian mi tuin emaw a vauin an vo bet pawh ni hran lo. A hma lam hun atana a thil tih tum chu a ngaih pawimawh zawk vangin a hna ngainat loh zawng thawkin A nitin khawsak pawh ama duh thu ngeiin a ti hniam lui a ni. Tun atanga kum rei lo te ah a zirlai chu zir zovin internship a nei anga, chumi hnuah chuan a thiamna te belh chhah chho zelin hmelhriat te siam chho ve bek bek anga, kar loah a tuina zawng tak hna chu a nghetin a thawk ve thei tawh dawn a ni. Mahse internship thawh hun chhung chuan hlawh a neih pawhin ring lem lova, a chhan chu hlawh neiin Tumahin chutiangin zir zo hlim chu an chhawr duh thin lo a ni. Chu lo rengah tuna pawisa khawl ringawt hi Ringsela chu a zirlai a zir chhung daih a nei tlat lo. Chuvang chuan a pawisa khawl theih ang ang chu khawl char char a mamawh a ni. Chumi nih vang chuan tun atanga kum hnih chhung chu Copeland Products-a thil siamna hmunah chuan a la thawh tau tau a ngai tihna a ni. Kum hnih chhung chu motor part siamin khawl bengchheng tak bulah a la kun lauh lauh dawn tihna a nih chu. Kum hnih chhung chu mipa ho an hnathawhna hmuna hmeichhe thawk ve ngai thei lo tak tak leh pawhraw tak tak, tawngkam duk dak lo tak tak chhak chhuak thin ho bulah chuan a thawl a ngai dawn tihna a ni. Kum hnih chhung chu zanlai pelh hnuah bal taka a hawl a ngaiin in a thlen meuh chuan lehkha zir turin a lo hmuak tunin a sana lah chu hma taka thawh theih nan a lo chek tlak tlak reng dawn a ni. Kum hnih a la bak. Chatuan tluka rei ni maiin a hre hial a, Jenny chuan thawk la ham hamin a nui lui sak. A nitin nun chu a tla chawpin a hmachhawn zel a, a hma bak chu hlen ve mai ang chu maw? A chhan chu duhthlan tur dang a nei lo miau a ni. Copeland product thil siamna hmun chu eng kulhin a bengchheng tha rem rem hle a, a chhan chu hnathawktu nin thlak lai pawhin khawl te chuan chawlh ve loh vang a ni. An pu hnena in report tura a kal phei lai chuan Jenny chuan a mit ven nan tarmit lianpui a vuah thin chu a nghawngah a bat rih a. Mahse beng hupna erawh chu vuah nghal hmak thung. Chung an beng hupna te chu vuah an nuam vak lo na chungin a bik taka siam niin an bul vela khawl ri bengchheng tak tak te chu a rian hriat theih loh laiin an bul vela mihring tawng ri te erawh chu chiang takin an hre thei thung si a ni. Jenny tak phei chuan a duhthlanna ah in nghat nghat sila chu a bul vela a mipa thawhpui te tawngkam a hriat theih loh nan a benga la pawhnawh chu a thlang zawk vang vang ta ve ang. A bik takin mi thenkhat te tawng phei chu a khamin a kham hluah hluah a ni. A hnathawhna tur hmunah chuan minute khat vela hmain a va thleng phei a, chuta lo thawk mek pa chuan a awmna chu lo kian vat. Khawl hi chiang vak lo a, nilengin ka siam tha deuh reng a ni mai. A hnuaia a thil siam sa thlak tha mai lo hian a paih leh thin a, a khawl lam ni lovin kan steel hman ho lai hi a fuh vak lo nih te ka ring deuh rum rum tawh zawk a ni a lo ti zung zung a. Thil lawmawm tak a nih chu tia phun sap pahin khawl a siam that dan a entir lai chu ngun takin a lo thlir a, chu pa kalsawn ve leh chuan thutna sang tha ve vawh tak hnuk chhuakin Khawlin a hna thawh lai uluk taka a thlir theihna tur hmunah chuan thut hmun a rem sauh sauh a, khawl chu a vil a ngai a nih rau rau chuan nuam sa deuh hlekin thut hmun chu a rem ngei turah a ngai tlat. A piah hnathawk ve mipa pakhat chuan ngeiawm zet hian thu changa hnathawh ve theih ka chak khawp mai a rawn tih khum nghal zat. Chu pa chu an en let tha a, nidanga chulai hmuna hnathawk thin kha ni tlat lo, midang daih a lo ni tawh. Chu pa lah chuan hna thawk tan dawn chauh a nih hmel khawp mai lehnghal. A hma chulai hmuna hnathawk thin pa khan a chhaihnawm nah theih em avangin a hmel hmuh tur a han awm ta lo ringawt pawh chu Jenny chu a thaw veng huai mai. A awm loh lai chu am takin hmang rawh khai, naktuk lamah chuan a rawn thawk leh ngei awm sia tiin a rilruin a infuih mawlh mawlh a. Khawl chian kuan loh thu chu a hma lo thawktu khan a hrilh tak nangin harsatna tawk lovin a hna chu a thawk mawp mawp thei a. Khawl chuan a tih tur chu tha taka tih vang chuan ngaih tha takin Jenny chuan a zirlai lam chu ngaihtuah sanin kar leh lama an test neih tur lam chu ngaihtuah lawk a. A hnathawh hun chan ve vel a thleng tep tawh ang tihah chuan a khawl ven lai chu rawn buai tan a, a khawl vir chu timuangin a herh nghehna tur a ban nghal zat. A khawl chu herh ngheh tumin a hawng kau chiah tihah chuan a piah a mipa hnathawk ve chuan an rual a chawlh laiin chu hun chu a car hnung lampanga intihhlim nana hmanpuiah a rawn sawm a, engtiang chiin nge chu hun chu an hman ang tih sawi lah chu a hreh hauh lo bawk. Chutianga chal tlai taka rawn chhaihna avang chuan Jenny chu hrilhhai letting zawk a, mak ti zetin chu pa lam chu hawi ho ringawt mai a ni. A khawl siam that tum a hawisan rual rual chuan a khawl bet chuan thir pakhat chu va bat fuhin thir them sa ver vawr tak mai hi a rawn theh chhuak lawpin a nghawng sir deuh engmahina a khuh loh lai takah mai chuan a rawn per ta sawk. A na pawh hriat hman hmain a vun kang ri chu hre thei nghal a. A khawl chhinna chu thlauh thlain a kut chuan a nghawng chu vuan nghal vung vung. A rawn nat tak vut vut avang chuan a then chawk chawk a. Kar loah an hnathawhna hmun vil tupa an pu chu rawn thleng phei thuai. Griffin, hrep tak chuan aw! Tun thla chu inhliam awm lo turin ṭan kan la sauh sauh a, hei tunah lah hetiang thil hi i ti leh si a, a rawn ti tun tun a. A piah mi lah chuan intih fel hmel zet hian, I chhungte chanchin ka lo zawt tho lo che kha tih chi ta phian a nih kha Griffin. Chuti ni lo sela chu i hmaiah tak khan a nia fuh dawn che ni, a la rawn ti zui a. A na tuar nen chutianga dawt muhlum a rawn sawi vel bawk nen Jenny chu tawng ngaihna pawh hre lovin a bing mup ringawt. Ni e, chu chu a lan dan chu ni ta berin ka hria tiin an pu chuan a lo tui hnih zauh a. A hrim hrimin eng nge i hriat a, khatianga khuhna te i hawn reng reng a, a ti zui khur khur a. An hnung lam atang chuan Jenny chuan aw ngaihno bei zet mai leh zaidam tak lo chhuak chu hre thei a, chu aw chuan, Pu te u, a chhan hriat chhuah tuma kan beih chiam hmain a hliam chu i enkawl phawt ang u hmiang a rawn ti a. Rimawi bawm, ama ri thei chhunga milim an dah thin ang maiin Jenny chu ama duh thu reng vang pawh ni lovin chu aw lo chhuahna lam hawi chuan a inher rem thuai a. Web Copeland chu a hmu tawh ngei alawm. An hnathawhna hmun velah chuan a rawn kal fo tawh a ni. Mahse hetiang em em a hnaiah hian a la hmu lo thung a ni. A ngaih ai daihin a lo sang daih zawk a, nge nia a kawr chung hak chuan a ti lang sang zawk em niang le. A dar te chu a lang hlai hlap mai bawk. A mitmu rawng chu an steel khawih thin ang mai a ni a, mahse chu mitmengah chuan nelawmna hmuh tur awm thungin amah ngaihtuah hmel taka a chal a ti chuar tap te chuan a duhawmna a ti zual so a ni. Chutiang vel ngaihtuah lai chuan Jenny chuan thil dang hriat chhuah a nei thut. An hnathawhna pindan chhungah chuan ni dangah kha chuan diesel rim kha a nam khat tlat thin kha a ni a, tunah chuan chutiang rim bakah chuan thil rim tui tak a nam tlat. Web Copeland-a thil inhnawih rim ngei mai chu a ni. Chu rim chuan a lu chu a tih zan belh zui. Mitmeng zim sanin a rawn en a, Tunah hian i hliam enkawl tur khan nurse duty room-ah i kal nghal dawn a ni. Ni e, keimah ngeiin ka hruai ang che ti ta a. Jenny rilrua mipa leh hmeichhe intluk tlanna a dah pawimawhna chuan keimahin ka duh hun takah ka kal ve mai ang. Chutianga bawm ang maia min va dah ngai lo e lo tih khum ta ka nap a. Mahse insum hram hramin thuawi hmel takin an pu ber chu a zui chhuak ta hnak hnak a. A hnathawhna pindan thawm bengchheng hriat phak lohna hmun an thlen chuan Jenny chuan a beng khuhna chu la vuah reng a ni tih a hre chhuak zawk rang takin a pawt thla nghal vat. An hma lamah chuan Copeland office building chu inpharh duai a, a reh hian a reh tlawk tlawk. Nurse duty pindan awmna pawh ka hre lo, a ti chhuak sap a. Chu thil chu inhliam ngai lo ni tih sawi lan nana hman i tum a nih chuan ngaihṭha tak khan awm rawh khai. Inhliam fo ṭhin ila chu i hming ka hre daih tawh ngei ang, tiin nuihzat hmel takin a lo chhang var a. Chutiang pawh ni lo ka sawi awmzia chu. Office chhungah hian vawi khat chiah ka la lut ka tihna ania, min rawih tan ni khan. Chu chu engtik khan nge ni a? Jenny chuan hreh tak chungin thla hnih kal ta khan a ti chuai raih a, amah ang tho chuan a company chuan a nghet a lak hmain thla khat dang a enchinna hun a la nei ni tih chu ngaihtuah ve ngem aw ti rilru nauh nauh a. I ti tha khawp mai Jenny, pu ber hma i che sual a, chuta chhapah i hnai la nan loh zia thui la hrilh zui ania tiin a inhau ru mawlh mawlh a. Inkal pawhna tawp an thlen dawn chuan nu La va lai tak mai hi coat var fual tak ha chungin pindan pakhat atang hian a rawn chhuak a. I hnathawhna hmuna inpu khan i rawn kal tur thu hi a rawn sawi a, khawi mawi lo en chiang teh ang a lo ti zung zung a. Jenny nghawng chu enin a lu thing na na a, a nasat lutuk lo hi a zau vak loin a thuk lem lo. Hun engemaw chhung chu a na viau tho ang a, a ser pawh awm ngei ang tiraw lut ila tih fai dan tur i ngaihtuah ang hmiang. An lut tur chu a kawngkharah chuan Jenny chu inpal deuh khauh a, Webb Copeland-a chuan lo chilhin, Khang pheikhawk te kha Bali slipper ang chu ni hauh lo alawm tiraw a ti zauh a. Bali slipper te chu kg 50 vel an ni te nih loh chuan an inang hauh lo mai tiin pindan chhung chu en kual zung zung a, inentirna khuma han lawn chhoh ai chuan chair a thut chu thlang ta zawk a. Chuloah ka thil zir ngai a ni ve lo a, ka hriat loh lam tak a ni a tih zawm leh bauh a. A ni tak e ka tih palh a ni a lo ti dam thluam a, chutia han chhang let ta mai chu Jenny chu a inthiam lo leh hnuhnawh hle a. Kan chhan bak deuh vang che khan min ngaidam dawn nia, tun maiah khan khatia han rinchhan vak che kha ka tum reng vang pawh ni hran lo. Ka inchhui palh deuh apiang a, ka bul hnaia awm mipa inpuih tir hi ka thil chin than a ni lem lo a ni. Ka tlan thinin rit chawi lam pawh ka ti ve thin a, chuloah car ka neih lai pawhin a tul chuan a oil pawh keimahin ka thlak mai thin. Chuvang chuan hetiang khawl hi ka enkawl thei meuh emaw ni le tia ngaihdan i lo nei te nih ngai chuan Mister Copeland a bula steel chhuar inhung chu nghengin khalam kha i sawi kai thuai ka ring sa reng a lo ti bauh a, nurse chuan lo che sawn lo lawk teh aw ka sil lawk dawn a mahse thip ve deuh dawn ania lo ti ve bawk a. Nurse in han sil chuan Jenny na ti lutuk chu then chawk chawk a mittui chu tlak loh nan a insum fan fan bawk. Webb Copeland chuan a bula chhuar chu hawngin Thil eng eng emaw lo dap ve ruk ruk a, a na tuar insum lai chu lo thlir reng nuam lo tih a hlau a nih hmel hle mai. Min veng thawng ve nih dawn saw tiin Jenny chuan a ngaihtuah a. Bur vel chu nawr kualin Webb chuan, Nadine, pumpui chakna ho kha ila kaw lem a rawn ti ta bauh a. Ama tang hma chiah lo ngaihtuah reng a nih dawn hi tiin Jenny chuan a ngaihtuah nauh nauh a. Nurse chuan buk nghauh pahin, Vei lama chhuar hnuai berah khan a awm ang a lo ti thuai a. Keimah vanga pum nuam lo ai awm vangin pawi ka ti khawp mai a lo ti hnual raih. Webb chuan a damdawi hmawm tum lai mek chu lek sawnin, Ka thin tih thip thin chungchangah hi chuan ka pi chu i la el pha lo va vak khawp ang, Miss, i hming kha ka hre leh tlat lo pek. Tunah chuan i hriat reng phah tawh ngei ang chu, engvangin nge maw ka lo tawng chhuah leh kher kher chu ni aw tiin a ngaihtuah a chutah phur lo zetin Griffin a ti sap a. Webb chuan a damdawi bur lak chhuah chu dah letin a rawn en vang vang a, I khawl awm dan chiah kha min han hrilh tel e ti ta sup a. Jenny chuan thil awm dan chu theih anga chiangin a sawi zung zung a, a sawi zawh meuh chuan nurse chuan a hliamah chuan damdawi te hnawih zoin a tuam fel hman der tawh. Webb Copeland chu engmah dang sawi chuang lovin a ngawi zui vang vang a. Nurse chuan lehkha bawm te tak te ah nachhawkna dahin Jenny chu pe a, ni hnih hnu velah a pim chu rawn entir leh turin a hrilh a. Jenny chuan lawmthu hrilhin a kut kawr leh a beng tuamna chu la khawm nghalin harsa tih ang reng tak chungin a ding chhuak a, a hnathawh lai thawh zawm tura va kir leh chu huphurh ru ngawih ngawih. Mahse, Liampui tuar pawh ni lo a, chuta karah an pu berin a nghak miau a, a tan tih theih dang a awm tlat loh hmel khawp mai. A kal chhuak ta chu Webb Copeland chuan a rawn zui ve nghal mai a. Amah pawhin chuang lovin Jenny chuan, Min awmpui ve reng vangin ka lawm e, khatia min nghah reng kha ngai lem lo asin, a ti zawi sap a. Kei hian lawmthu hrilh zawk tur che ka nia sin. Haw tlai chhuan lam tur ka nei ang ang ka hmang zo tawh a, chutah nangin chhuan lam tha tak min siam sak ta hlauh a nih hi maw lo ti thuai a. Jenny chuan a chal a chuar tap, engvangin nge haw tlai nan chhuan lam a mamawh leh aw? A thu hrimin engvanga haw duh lo nge nih tak ang le tiin a ngaihtuah a. A hnathawhna hmun thleng chuan a rawn zui ve zel a, a chhanawm a ngaihtuah chuan a chetsual lai khan an pu chuan haw tum mek a ni tih kha hre chhuak leh hnuhnawh a. A khawl hman chu an supervisor chuan a lo en dik mek a, I rei ngar ngar hle mai maw tiin a hmel a hmuh rual rual chuan a lo ti khur khur a, hmun dang atanga I vun lipin an be lem ni a tih zawm zat a, a chhanna pawh nghak hran lovin, I khawl hi dik lohna lai awm reng reng ka hmu lo mai, chuvangin i fimkhur loh vanga kha thil kha thleng a ni lo tih min rintir thei lo a nih chuan Griffin. Jenny chu inngaihtuah deuh vang vang chutah a lu thing ta ringawt. A pia mi chal tlai tak kha a chhan bulpui ber chu ni thei teh meuh mai, mahse khawl chu hawngin thil dang a ngaihtuah san kha a ni a, a fimkhur tawk lo a tin ni. Ani chuan i hna kha thawh zawm leh rawh tiin a pu chuan a lo tur thuai a. A hnung lam atang chuan Webb Copeland chuan a aw rawn thian kharh kharh a. Fimkhur lo vanga thil thleng tih ang vel report kha chu a lut tur a ni lo ang. A chhan chu kha khawl kha khawl hlawhawm anga ngaih tur niin a siam thiamin an indik hma loh chuan hnathawh nan hman a ni tawh rih lo ang. Chuan hnathawhna tur khawl a neih loh vangin Missus Griffin chuan zaninah hian a thawh zawm rih tawh lo ang, a haw dawn a ni tun maiah hian a rawn ti ta hmak. Supervisor chu mak tiin a ka ho a, a piah mipa thawk ve pawh kha mak tih hmel takin a lo ang deuh phuau bawk. Jenny chu lo ner sawk, mahse chutiang hun chu chutiang hun bengchheng lutukah chuan an hotupa ber chu hnial buai tumna pawh nei hran lo ngawi rengin a chahbi leh coat a locker a dah chu va lahin Webb Copeland chu zui chhuak leh ta hna hna a. Car i nei lo thu kha i sawi em kha? tiin a rawn zawt a. Bus a rawn kal thuai mai ang Mister Copeland, khatiang thil kha lo ti lo la ka duh khawp mai. A eng ber kha maw? Engvang a duh lo ngei ni a? I thil siamna hmuna mipa thawk ve dangte bulah hun i hmang tam lo ni tih a hriat hle mai. Chuti chu ni suh sela a chhan chu i hrehawm si a. Boruak chu vawtin a nghawng chuan a tur ut ut bawk. Chu lo rengah tunah ngei pawh hian a hnathawhna hmuna mipa ho chuan an pahniha chanchin chu an sawi zui ngei dawn a ni tih a hrilh chuan a inngai pawimawh lutukah te ngaih phah thei tlat a ni. Engmah ni lo ve ti zawi raih a. Ti ta daih ila ui kawm leh inrin lutuk anga lan chu ka duh hauh lo nangin ka haw hma vang hian ka hlawh tih tlem a nih phang em tiin a zawt ta pawp a. Nangma thiam loh a nih loh vangin lak thin a ni lo ang tirawh ka va thlang che. Hetiang khawvawt hnuaia bus lo nghah te chu a thlak em mai tiin a chhanna pawh nghak lem lo chuan a kal zui nghal ta zat a. A ngaihtuahnaah chuan car changkang tak a chung hniam chin chenah a rawn lang nghal thuai a, mahse car lian lampang leh thutna thawl nuam deuh thek thawk tak a khalh a nei tih a hmuh chuan a ni dawn tak e a pi tiin a phun sep a. Webb chuan thut luh pahin engtin maw i sawi ka hre chiang lo a lo ti bauh a, chutia ngaihtuahna a sawi chhuak lai a lo hriat fuh vang chuan Jenny chu ham haih vek a zawhna pawh chu han lak tleu ngaihna a hriat loh phah nghe nghe a. I pi chuan cover tea a luh leh chhuah chu harsa ti deuh hlek ang tih ka lo ngaihtuah mai mai a ti ta niah niah a. A chal a chuar tap. Ka pi chu i hriat zawng a ni lo tiraw? Nge nia in inhre zawk tiin a zawt bauh a. I fiamthu ni lo maw? Hre teh nang aw. Ani nen te chuan inanna pakhat mah kan nei hleinem. Ni khawp mai a lo ti sup a. Khawi hmunah ngei chen a? A chenna hmun kawng chu hrilh zung zung a. An kawtah kher ni lovin campus tuala indah tir mai a rilruk deuh ut ut. Mahse Webb Copeland chuan veng tla berh takah chenga a ngai a nih pawhin a pawina pakhat mah awm lo ti rilru leh hnuhnawh a. A pawina a awm lo reng a ni. A chhan chu a tan chuan Webb Copeland a ngaihdan chu a pawimawh hran miau lo a ni. Webb chuan a hmuh tawh zawnga in tla bal ber nia hriat kawtah chuan a car chu ti ding a, chu in chu melh zawk. In chhungai luh thlengin ka lo thlir ang che ti ringawt. Jenny chu car atanga chhuak tur chu rawn inher leh rih a. Chutiang a ngai hran lo. Tunai tlaiah hian bus dinna hmun atangin keimahin ka haw zan tin alawm a ti hram a. A lo thlir a lo thlir reng ta tho tho a. A va luhna building a a chhawng hnuai ber a en kalh thleng chuan a en zui a, chutah a motor khalhnaah chuan a kut chu tlir zaih zaihin lungawi tih hriat zet hian a nui ta var var. Duhthusam a ni tiin a ngaihtuah a, duhthusam chung chuang a ni. Hnathawk ho chawlh hahdamna hmuna luh rual rual chuan Jenny chuan a beisei aiin thil a kal fuh lo leh zual dawn a ni tih a hre thei nghal mai a. An en dan chu ngeiawm hlawmin han melh let ve lah chuan huatthlala zeta mengkual chungin hmun dang an lo hawisan leh daih bawk si. Chu mai bakah. A hnung chhawn rual rualin an phun nghal sup sup bawk. Kan pu ber chuan kei chu damdawi awmna hmunah chuan min hruai ve hauhin ka ring lo. Nurse sual takin i hliam a khawih laiin i kutah pawh a chelh sak hauh lovang che. Chuan a hnuah pawh inthlengin a thlah hauh lovang che mawle. Chutah an nui kawr kawr hlawm a, a tan a tangkai nge maw chu le? Jenny chuan a duh ai tam a ngaithla tawh a ni. An lam hawi chuan a inher sauh sauh a, chiang fek fawk hian, Webb Copeland chu ka bula riah leh riah loh inhre duh tihna nih chuan riak lo ve ti chang fak. An zinga pakhat chuan ngeiawm zet hian, Umm. Zankhua hun a mamawh hran kher nang, a la rawn ti ta hram a. Jenny chuan a locker chu khar ri burin pawn lama pansan nghal. Kawngkhar bulah chuan nu upa lam deuh tawh, a hnara tarmit vuah lai innghat va va hi lehkha kengin a lo ding a. A lehkha chu melhin Jenny chu rawn en leh a. Missus Griffin-i ni em? Vanduai thlak takin chu mi chu ka ni e. Chu nu hmel chu a chhanna avang chuan chhe te pawhin a danglam hauh lo. Chuti nih chuan min zui thei ngem? Mister Copeland private secretary ka nia biak duhna che nei a ni. Jenny chu ding deuh dat. Chuti maw? Kei pawhin a hnenah sawi duh ka nei ve nual lawm. Hma chu han hruai ta che lo ti ram hmak. Nizan lama an kal lohna lam zawkah pengin an lut thuk tulh tulh a, inchhung an chei dan chu ropui tawlh tawlh bawk. Chhuat phah te chu a dup an hmang a, bangte lah chu rawng hnawih satliah mai ni loin an thuah thlap niin a lang. An office pela piang mai chu lian tawlh tawlh mai bawk. An mi tawh te piang chuan an pahnih an han hmu dun chu mak an tih hmel hlawm khawp mai lehnghal. Jenny chuan an lan dan tur chu hrethiam mai a ni. Ani steel pheikhawk chhip zum bunin tarmit lian tawk leh beng hupna awrh a, a bula pitar sam tuak var vo tawh erawh chu nalh takin a inchei thung si. Hmuhnawm an tling phian ta ve ang chu. A hnathawhna hmun atanga pindan hla ber tur nia ngaih tur hmuna tik kawngkhar chu hawngin secretary chuan, Mister Copeland, Miss Griffin-i chu rawn thleng tawh e a ti sap a. Jenny chu office chhungah chuan pen lutin dawhkan lian zet phen atanga Webb Copeland a rawn ding chhuak ṭalh ṭalh chu lo thlir vang vang. Nizana coat hak khan a ti langsar a ni hran lovin amah chu palian tak a lo ni ve hrim hrim a nih hi tiin a ngaihtuah kual vel mai mai a. Thu rawh khai tiin Office kil khata marble hmanga thawk an siam bula thutna awmna lam chu kawh hmuh a, titi pui lawk che ka duh a ni. Kei pawhin i hnenah sawi duh ka nei a ni. A thutna kawh hmuh, silk pu dang daih a intuam lam chu en vang vang a, a jeans kekawr hak chu a fai thei ang tawkin a su ni tih chu a hre reng. Mahse khawi khawi emaw laiah chuan reh thei lo a awm nual a, chung reh thei lo te chu thut phah ah chuan an kai a nih vaih chuan chuti nih leh chuan Web Copeland atan buaina tur a ni ve tawh tihna a ni mai lawm. Helai hmunah hian ama duhthua kal a ni tlat lo. Thutthlengah chuan inthlahrunna nei lo tih hriat takin a thu thla deuh chawrh. A tleirawl laia chutia a thut tawh reng reng chuan a nu hi lo ip chawi thin reng a ni. Chutia han thut deuh hnawk chuan Web Copeland-a hmelah chuan danglamna engmah a awm tak loh vang chuan a lunghnu ruh ang reng hle a. A nihna takah chuan zawhna zawh duh chi ka nei a, rawn ti dam thlap. A ep chiah chuan rawn thu thlain a kekawr chuar lai chu uluk taka zut mamin thu awn deuh hlek hian, Miss Griffin, keimah nen rei vak lo chungin hual hi engei ngaihdan ni le? Webb Copeland-a mitmeng chu fiah thain a nui hmel te chu ngainat awm hle a, chu mai bakah chuan a awki chhuak te chu pangai em avangin minute rei lo te chhung chu Jenny chuan Mipa ngaizan lo bulah a awm a ni tih chu theihnghilh zawk hman a, chutiang mi chu engtia han tih chi nge niang le? A titi lo zawmpui ve mai tur nge nianga, thil nih phung hrilh zawk tur nge nianga, au vak a tlansan mai tur aw tiin a ngaihtuah a. Inhual maw a ti thei hram a, chu chui sawi tum a ni tih i chiang a maw? A chhan chu inneih hma mi an inhualna ang thil hi sawi tumna chu a ni em lovang chu tiraw a ni em? Ni lo, he thilah chuan ni lo ve. Ka tih awmzia chu ni e, chu chiah chu ka sawi tum chu ni. Mahse inneihna tel lovin chu chu a leimu tak chu ni. Jenny chuan a kut zungchal pahnih chuan a bek tawn tawn chu nem vang vang a. A bul atangin tan tha leh la tha in ka ring Mister Copeland. Chuan he building lian takah hian coffee siamna khawl an tih ang chi te hi a awm ve miah lo maw? No engemaw zat chu ka mamawh in ka ring a ni. A nui sak a, Louis-in a hmuh sak theih mai che ka ring deuh, nute leh chini lam te. A sen hlang tawp kha a ni mai. Kawngkhar chu va hawngin a secretary chu a ko a, chutia kalsawn hlan chuan Jenny chuan office chhung chu en nawn leh thuak a, kawngkhar pakhat chauh a awm a, chu lah chu airplane-a taksa chuan a hnawh khat titih a ni mai a, mahse bang pakhat chu darthlalang vek a siam niin a ngheh hmel viau rual rualin a hnuai lam chu hawn theih niin a lang. A zangthal zawnga awm chuan a pu chhuak thei mai thei a ni. Kawng leh lamah chuan Jenny chu han rak chul a, tlan chhe mai mai chi ni ngai lo hrim hrim a. Mahse nihna takah chuan chutiang mi nih vanga chulai hmuna la awm rih tum chu ni hran lo. A chhan zawk taka chu, chu thil chungchang chu a hre kim lo nih vaih chuan a dam chhungin mutmu pawh tuah tha hlei thei lovin a ngaihtuah ngut ngut thin dawn a ni tih a hriat sa vang a ni zawk. Webb chu no rit chi, a hnathawhna hmuna an hman ang chi tho pahnih rawn keng chuan a rawn let leh thuai a. Jenny chuan chutiang no tho chu helai office velah chuan an hman ve pawh lo beisei lo kha a ni a, mahse coffee a han in chiah chu a lo intui hleih na ngiang mai thung. No chu kut pahnih a chelhin chuan i thil sawi lai kha le tiin a zawh zawm nghal thuai a. Aw ni e a bul tangin maw kha tiin Webb chuan thut hmun a an rem tha leh sauh sauh a. Kum khat vel kal ta ah khan ka nupui chu vur nal laiah tlengin a car in a che sual a a boral a. A pui ka tihpui tak zet che a ni. Nia, a chet sual chungchang kha ka lo hre ve sin, mahse ka lo theihnghilh leh hman tawh a ni. A mit ko a lo san a ka hmuh chuan, Hnathawk ho te titi leng vel mawle Mister Copeland a tih zawm thuai a, ka nupui chungchang maw? Jenny chuan, Eng chungchang pawh an sawi vel vek a ni mai ang chu. Hetiang hian keimah nen inzawmna a nei dawn a ni tih chu lo hre lawk ila chuan ka lo ngaihven tha deuh tur hi nia. Min kaihhnaih dawn a nih loh chuan ka hnena i sawi chhuah chu ka ring lem lo thung a, a lo ti ro halh a. A nui deuh hlek a, Kan fanu Madeline-i chu a nu boral lai chuan thla hnih pawh la tling lo a ni a tih zawm a. Aw, a lo ti hawk. Naute chungchang chu lo hre ve reng reng lo a ni. A va lainat awm ve mawle. A ngaihtuah awm lo e tha khawp mai. Amah enkawltu tur nurse a awm a, chawlawah enkawlpui turin ka pi pawh kan bulah rawn insuan lut nghal a tiin. A coffee chu in zauh a, chu tak chu ka buaina chu ni ta ni. Ka pi chu Medi vang ringawt pawhin nupui nei leh chu ka tan a tul niin a hre tlat a, chu lamah chuan min hmin tumin ṭan a la nasa hle reng bawk a ni. Jenny chuan a mit ko lo san ak a, Khaih, Mister Copeland, i hnuaia thawk mi zanga chuang i nei a, han thunun kual velah lah harsatna pakhat mai nei lo nia, i pi chu a buaina tur a ni lo a, lo inrawlh ve lo turin i hrilh mai thei lo ni tih chu ka awi ring chiah lovang chu maw? Ka hrilh ngei a, chumi hnuah chuan a sawi chhuak leh ta reng reng lo a, chu chu kar thum vel kal tah khan niin ka hria. Mahse chumi tuma Madeline-in nuhrawn a mamawh zia sawi atang chuan ka inchhungah sawn ka him tawh lo ni ber mai. Jenny chuan a chal a chuar tap. Chutei khak vang chuan a thin a rim lutuk a chuan, Aw, chutiangin thinrim lem lo ve, mahse tum a ruh ve thung a ni. Ka in chu mi chitin punkhawmna hmunah a siam mawle, chu chu pawi tihna pawh ka nei hran a ni lo. A thiana kawmte chu thiang ngei alawm. A buaithlakna lai tak chu a thiante zawng zawng chu zawng lai kum 30 hnuai lam leh nalh dan inang lo tak tak an ni tlat thin chu ni. Medi Muthuna infiampui hmana ka haw anih hlauh chuan ka pi chuan engtin tin emaw tiin amah leh a thian tu emaw ber nen chuan zanriah kan kil ho leh nge nge thin a ni. Chuvang chu ni maw ni zan khan rei tak thleng a hnai thawh ni. A lu bu nghat a, Sambuangi ka hel a nih kha, ka piin min hmuh hmain chu nu chu ka hmu hmasa hlauh a. Chuvang chuan zanriah kil ho chu ka pumpelh theih phah ta a ni. Ka chhuak hman hram chauh tak tak a ni. Kha hnu kha ka haw hun nghakin zan rei tak thleng a awm ngeiin ka ring a ni. Nizan khan chhuan lam tha tak min siam sak vangin ka lawm e a ti nih kha. Jenny chuan chutiang a sawi chhan chu hrethiam ve ta deuh a. Ka inchhungah chuan lam bunna tawk loin ka pen lut thei lo a ni ber. Ka haw lo lahin ka fanu chu ka hmu thei lo ni der bawk si a. I pi chu tar chawm inah dah lutin a thian theu zawng zawng hnenah chuan chuta va kan mai tur chuan i hrilh thei lo chu ni em lovang chu maw? Za lo tih hriat zetin a nui hul hak a. Ka pi chu i la hre ve lo ni tih chu chiang hle mai Jenny. Anih chuan kawng han kawh hmuh tur che ka hre lo a ni. Councillor te hnenah hruai chhin la chuti ni loh chuan han puih vak ngaihna che ka hre lo a ni. Aw, chu ai awlsam zawk chu awm alawm, a thil duh ang tak chu ka pe mai dawn a ni. Thil hriat fuh lo ka nei pawh ni mai thei a. Mahse nupui nei tura nawr reng thinna che a tawp theih nan nupui neih mai tum thui sawi ni ta berin ka hria. Mahse chu chu thil fuh ber niin ka va hre lo ve lo ti ban chat a. Ni chiah lo ve, Medi tana nuhrawn tura Ka thlan nen ka inhmel hriat tir dawn a ni. Chu chu ka nupui tura pawh chu a ni nghal mai niang chu. Jenny chuan a bawp chu khawkher in a then lauh lauh a. He thil chungchangah hian ka tel ve na awm reng reng ka la hre chuang lo mai. Nang hi i fuh thlawt a ni. A ngaina dawn hauh lo che ni. Jenny ke then lai chu tawp chawt. A pheikhawk lawk zet bun chu melh vang vang. A chhan chu hmelhriat te nen kan in an loh em vangin maw? Ni chiai a dik tak chuan rapthlak a ti mah mah zawk ngei ang. Wepapi chu han mitthla chhin a, meng thip rem rawm, a che chhiatna deuh hlek a khak inpeih at a chang reng tu tur a duh ang thlap a, awm lo te ngai thei bo lo mi ni ngei ang chu. Web chuan a sawi dik phian ang, chu nu chuan a ngaina hlawlin a ring lo a ni. Chutih lai reng chuan Wepan a ngaihdan chu a duhawm vak hran lem lo khawp mai. Chuan a hnu deuhah kan inhualna chu i ti tawp leh mai anga maw? A lo bu nghauh a, chuan ka pi chu thawveng huai ngei anga. Chuan a hma ang bawkin a hna ngai a thawk leh ang a, eng thil chiah nge hlawh chhuah i tum ka hre pha lo mai a lo tih zawm sak thuai a. Aw ni lo ve, a ngai chuan a ti nawn tawh hauh lovang. A thil tih ka nin dan leh pumpelhna tura ka inhuam thui zia hriat chuan a sim ve ngei ang. Chuti chu engkim i hrilh dawn tihna em ni? I thil ruahman dan i sawi chhuak leh dawn tihna em ni? Ni lah lo ve. Ka thil tum chu ka ti tlang ngei ngei duh ang tih a rin a ngai a ni. Chuti nih loh chuan ka thil tih chuan awmzia nei dawn chuang lo a ni. Chutah a mit ko a chuar tap a. Chumi awmzia chu a ti tawp tu chu nang mai nih a ngai tihna nih chu. A lan danah tal ka tihna nih chu a ti leh bauh a. Rilru na takin ka siam dawn che tihna nih chu. Chu chuan hun thawl eng emaw chen chu a siam ngei che in ka ring a ni. Tiin a inngaihtuah zui nauh nauh a, an thil ruahman dan chuan felhlelhna chu a nei nual ngei mai. Mahse ruahmanna en dik turin a ngen lo va, ni rei lo te chhung atana a nupui hual lem chang turin a ngen mai a ni. Engkuang kuahin a mitah tak chuan a en sak a, chutah tim hauh lovin, A ni leh chu thilah chuan ka tan enge hlawkna awm ang le a ti fiah kak a, mak a tih hmel deuh hlek. A rim tihna chu nge mak a ti anga a zawhna zawh zawk chu aw tiin a ngaihtuah rauh rauh a. Ka rem tih leh tih loah ka hna hi a innghat a ni tia i sawi nih vaih chuan ni lah lo ve, chutiang te chu hmeichhe inhnuai chhiahna angah a ngaih theng asin. E khai he company a thawktu tu emaw chuan chutiang thil awmzian hrethiam a ni tih hriat chu va hahdam thlak ve aw tiin a phun sap a. Chuan eng ang chiahin nge i inhuam tak a? Engang engang nge nangin i rilruk zawk a? tiin a rawn zawt leh a. Inngaihtuah pah chuan a coffee chu muang changin a in zo a, chutah a no chu dah thlahin, Pawisa ni mai ang chu ti zui a, Webb-a mitmeng chu dur ta khaih mai. Eng thil nge maw a beisei chuan le tiin nuih zang reng takin Jenny chuan a ngaihtuah a, fing lutuk lo, lehkha pawh zir sang lo leh vantlang chin hnuai lamah a ngai tawh tho tho a, chuvang chuan engvanga sum um mi anga a khawsak tel nghal law law mai lohna chhan tur a hre lo a ni. Chuan a tam tham viau bawk ang tiin a duh zat chu sawi zui nghal zat. Web chuan a chil a lem khalh. E khai, a tam tham i tih khan i sawi sual hran lo khawp mai a ti sup a. Jenny chu a inhnuk hniam leh thuai a, a hnathawh hlawh hmuh chu a phu ngei mai. Mahse pawisa sawi chu a tam lutuk a ni tih a hre ve reng. Chawlloa a pek pawh beisei lo hrim hrim bawk a ni. Dan pangai hnuaiah chuan pawisa puk thei lo pawh ni mai thei. Mahse pui let ve dawn tho a, a puina awmin a hre lem lo a ni. Pung awm loa puk angah ka ngai anga chuan tun atanga kum thum hnu velah chuan ka rul let tan thei chiin ka ring a ni. Ni e, min rul let leh ngeiin ka ring tiin a lo chhang hu hlak a. A ni leh engvanga kum thum kher nghak nge kan nihna chhan he pawisa hi eng atana hman nge rilruk a? Jenny chuan a dar a san ak a, Ka hman dan lam chu i lo buaina tur awmin ka hre hauh lo mai. Ka rul leh thei lo che i hlau anih chuan ka mi zei chi ka ngai tihna ni mai ang chu tiin a nuih var var a. Mahse le kan thusawi lai chu i ngaih theih vak loh chuan kan sawi zawm zel pawh a ngai hran tawh lo tihna ni mai lawm. Web chu ngawi vang vang. Jenny chuan a ti lutuk ta emaw ni chu aw tiin a inngaihtuah leh rauh rauh hman tawh a. Aa pawi hran lo e. Rei lo te chhunga a duh thu han sam ve hrim hrim pawh kha nuam alawm. A tha pa hlauh ta ni mai a, han beidawn vakna chhan tur a awm hran lo. Office chhunga luh lai ai khan tuna chan chu chhiat belhna a awm hran lo a ni. Chu chu kan inremsiamna ni rawh se rawn ti bauh a, Jenny chuan a thuhriat chu awi lo lek lek. A thawveng deuh huaiin lungawina neih rual rualin a hnathawh tur chu ngaihtuahin a hup phurh ru hliah hliah bawk a. Web chuan ngaihno beina nei lo zet hian ṭan nghal mai ka duh a, zaninah ka pi ka lo hrilh anga chuan naktuk zanah kan inah zanriah ei turin i lo kal dawn nia dar sarih leh chanve a ti zung zung a. Jenny chuan a lu thing na na a, Ka thei lo ang, i theihnghilh ta em ni, zanah hna ka thawk alawm a ti bauh a. Web chuan a mit ko a san ak, Pawisa kha ti zo zai kha i la lut dawn tho si a, i hna chu i chawlhsan mai ka lo ring deuh a. Theih chu theih mai reng a ni. A chhan chu a pawisa phut zat khauh luk taka chhut niin a lehkha zir chhunga a zir man mai bakah harsa lutuk lova khawsakna daih a sawi miau a. Mahse chu chu a pawisa phut chu a hmuh ngei dawn chuan tih thu chauh ni miau a, chu lah web a ruahmanna kal tluan leh tluan lo a innghat miau bawk si a, a hmu ngei ngei dawn a ni tih a chiang tlat lo. Tun atan chuan ka hna chu la thawh chhunzawm ila ka duh zawk a ni. Thawk a la kawk a mahse thutlukna chu hnial bik ta lem lo a, ani chuan chhun chu a ni mai ang chu. Jenny chuan a hun neih dan chu chhut nauh nauh. Naktuk chu a tuk leh kha Thanksgiving a nih vangin chawhnu class an chawl dawn tih a hre lawk a, tlem a tlai lam deuh hret ni thei se dar khat velah ni se a tha ang ka rawn lam dawn chi nia tiin a ding hluai a, chhuak turin a duh tawh niin a lang. Jenny chu thut hmunah chuan a la thu lui ngat. I pi hmu tur chuan miin engang thawmhnaw nge nin bel thin le? Web chuan a taksa chu rawn melh kual dan dan a, I hnathawh thawmhnaw kha mai la chuan hetah hnai tan leh hman turin ka thlah tlang nghal dawn che nia. Chungte chu a lutuk mah mai ti lo maw? Ka lo ngaihtuah dan chuan ka hmai chu fiamthu thawh thiam ho angin ka chei rang deuh hlek ang a, kawr dar bah awm lo hain a hma lamah chuan lehkha hnem ka kelh bet thluang chu ka lo ti sin. Web chu nui var var a, Jenny chuan rilru taka a nui hmel a hmuh vawi khatna niin a lang duhawm sawtin a hria a, a mit bul vun chu chuar deuh hlekin a mitmeng chu de deuh sar sar a, Kha kha tawk tawh e tiin a inzilh a, a pu ni a, hnathawk turin a ruai mai a ni, a nui hmel chu a thawhhlawh a, a pawm tur a ni lo. A chhuah hnuah chuan Webb chuan a secretary chu koin Jenny file chu pe a, Hei hi personal ah thawn let leh tawh rawh, chuan khawngaihin ka pi kha phone la, zaninah titi pui ka duh thu hrilh la, ka inchhung atang khan monu nih duh ho kha lo pet chhuak vek ngei tur a ni. Louis chu khi deuh hlek, Pui tih lem loh chuan khatiang tawngkam nalh lo deuh hlek kha ka lo hmang dawn nia. Tia phun sapin a chhuak zui nghal a, Webb chuan a thutthleng hin chhan chu ngheng ar arin a dawhkan sirah chuan a ke chu hlang kang vang a, engkim chu kal tluang purh mai niin a hria. A duh ang thlap ni turin mi thar duang dawn pawh ni sela, Jenny Griffin-i ang tluka fuh chu duang chhuak chuangin a ring lo a ni. A tawng thei tawka a luh lulin thil awm leh awm lo dawn ve vak lo a, chutiang mi zi nei chu nih vang chuan Camilla Coplin-i ngaihdan chu ni lo teh ang chu aw. Chu mai bakah chuan a ruanga min vuah dan chu a la duhawm tel leh zel vei nen, a nihna takah chuan Camilla-in a hmeichhe hui khawm thin te nena tehkhin chuan Jenny chu. A nalh tia han sawi tur chu ni phak hauh loh rual rualin ama tawkah chuan a inphut mawi tawk riauin a mitmeng chu lian tha kel kawlhin a beng pawh chu duhawm reuh hle a, a khabe chu te lam deuh a ni nangin a kual mawi thawkhat hle a, a sam chu uk lam deuh niin a pi chuan chutiang mi chu engtin nge duh theih aw tiin a ngaihtuah ve rauh rauh ngei ang mawle. A pi chuan a hmeichhe duh zawng ni lo tura a ngaih hrim hrim hi a nei nual a, eng ang pawhin sawi awiawmin insawi chiam mah sela, chung zingah chuan Jenny chu a tel ngei ngei dawn a ni. Mahse, a tawng theih zia te, a rilru len zia leh awm leh mawi a dawn loh zia te hmuh hunah chuan chu mai bakah Jenny chuan a hna chu la thawh chhunzawm dawn leh nghal a nia, a ai thanawm tawh chuang lovang. A ke chu la thlahin a coat a ban zui nghal zat a, Louis chuan a phone zo tawh em ang chu maw? In a haw a, a fanu va infiampui tur chuan a chhuak thauh thauh a, a pi pawh bar a khaih chiang teh ang chu aw. A thil nghahhlelh pawl tak chu va ni em. An supervisor mai bakah a thawhna hmuna awm ve ho zawng zawng chuan an pu berin a koh vanga a hna tan tlai ni tih an hre vek a, an thusawi dun chu han sawi chhuah chi nih bawk si loh vang chuan Jenny chuan mei nei zet zeta an tawngkam chhah chhuah te chu a hai der ta ringawt a, chutia chhan let ve tak lovah chuan an tawng ri te pawh chu a zawi chho ve hret hret a, Chuti chung chung chuan ngeiawm zet zeta an rawn kap tawk chu an la awm tho mai. Thawk rei vak tawh dawn lo nia inhriat vang chuan chutianga an tawngkhumna te chu a tuar thei hram hram hi ni ber a. A lan danah chuan a thawh rei ngai tawh pawh ring chiah lo a ni. Kar hnih chhung vel chauh pawh a ni tawh mahna le. Hen lem chan hian engtiang chiah rei nge hun a mamawh ang tih lam kha lo zawh theihnghilh pek a. Inhlawh a mamawh hun Kum hnih chhung em em chu a ni lo turah a ngai ringawt chu nia. Chuan an lem chan chun chan zawh hunah meuh chuan ani chu nuam sa takin a awm thei tawh dawn a ni. A zirna sen so tur hlawh chhuah chawp ngai tawh lovin hahdam takin a zirlai ringawt ngaihtuahin a awm ve thei tawh dawn a ni. Chuan a pawisa hman ang ang pawh a rul let leh vek ang a. Web Copeland chuan a ruih a rulh leh pawh ring lo kha a ni a. Mahse Jenny chuan chu pawisa a pung awm lo a, bank a mi puk angah a inngai hmiah thung a ni. Pawisa chu rawlh theih hunah meuh chuan tuna hnathawh ang hi thawk tawh lovin a hnatuina zawng tak a thawk tawh ngei ang. Web Copeland a hmela mak tihna lo lang chhuak chu a hmuh theih nan hrim hrim pawh a bo bang awm lovin a rul fai vek hrim hrim dawn a ni. Chutiang vela ngaihtuah rauh rauh lai chuan Jenny chuan an hnathawhna pindan chhung chu reh deuh ruih a ni tih a hre chhuak a, zanlai a ni dawn tawhin ban lam an hnaih tawh a, chutiang hunah chuan hnathawktute chu an bengchheng viau tawh thin a ni tih a hria a. Chutia boruak a han reh ta duak chu enge chhan niang aw tiin hawi kual thuai a. Chutah a coat ipte zen chunga a lam pan a, Webb a lo kal phei chu va hmu ta nghal a. Jenny chuan a khaw lam chu ngaihven san leh nghalin a bula rawn din hnuah pawh chuan melh pawh a lo melh duh lo va. Nang leh bawk maw lo ti bak hlar a. Helai lo kal hian engtiang chiah harsatna nasa nge min siamsak i hre lo em ni? A dar a lo san ak a, hruai haw tur chiin ka lo kal mai ni. Hemi pek pah chi hian tih neipte atang chuan bawm te takte hi a rawn phawrh a, chu velvet bawm te takte a chhung lam satin a thuah chhungah chuan zungbun tle sep sep hi a inphum kak a, zungbun mit chu Jenny zungbun ang deuh thaw lian niin a numna pindan chhunga light inchhi chuan a rawn chhun tle sat sat a. Jenny thawhpui zah ve deuh thaw chuan eng thil nge ni ta tih hriat tumin an ring an rawn fan uak uak a, a zat vi dang pawh an rawn thleng phei tep tawh ang chu tiin a lo ngaihtuah a. Khawngaihin he thil hi lunghlu ni lovin zirkawn a ni tih min han hrilh hram teh. Chutianga ka hrilh vang che chuan a inthlak thei chuang lo a ni. He thil min leitir tupa lung hi ka ti awi dawn lo asin. Tun ang zan lai dawn tawhah khawi lama lunghlu zuar nge maw i van an fuh le? Ngawi lawk rawh, min hrilh leh lo zawk mai rawh. Ina Sports Channel a thlir lai mawle, ka thil duh ka han hrilh chuan a dawra min hruai chu hreh hran lem lo va, i duh zawng a ni lo em ni? Han thlan tir tur te chu ka ni ngei mai a, mahse naktuka zungbun i bun lo nih chuan ka pi chuan zawhna a zawh cham chi che ka hlau va. Jenny chuan a bula steel. Tlang awm hnai vai ber chuan khawn lawl mai hi a nap a, Keina ka duh leh duh lo lam chu pawimawh ber pawh a ni hran lo. Helai hmuna hetiang i rawn keng lut hi a tih chi lo tih tawh mahna ka laiin hetiang hi ka lei lo nih chuan ka pi chuan thil dik lo eng emaw awmah a ngai tlat dawn a ni. Ni e, a pi bak a ngaihtuah lo tlat a ni. A duh zawng a ni leh nih loh lam chu a ngaihtuah chhin ei pawhin a ring hran lo a ni. Mahse he thil hi engvangin nge heta i rawn ken luh a han ti leh hram a. Kan inhualna chu thuruk a nih thei ring tak tak lo ang chu maw? Jenny chuan an bul vela mi za za ai tam mah lo ka hote chu enkualin chu zawng ka ring hran tawh ho lo mai a ti chuai raih a. Ka pi hnenah ka hrilh tawh bawk a, a thang chak thawkhat viau turah ngai hmiah rawh. Inhnuh dawh nan chuan a tlai tawh hrat a ni. Mahse engvang ngawtin nge inhnuh dawh a duh ang ni? tiin amah leh amah chu inhnial ru nauh nauh a. Chutianga han puan zar chu a chak zawk zawk hranin ka ring lo. Han hrilh vel chu i beisei angin a man hlai emaw chu? Webb chuan a rawn en vang vang a, Dik tak chuan a man hla khawp mai. Ti rawh, helai hmun atang hian chhuak ila a kim changin ka hrilh dawn che nia. Car ah min lo nghak mai rawh tih mai chu duh rum rum a. Mahse thlaktu tur chuan bulah chuan ka ho a lo din reng tawh vang chuan hnial buai duh ting tang lovin a coat chu va la in a zui chhuak ve ta nghal a. Webb chuan a car chu a thawhna kawngkhar bul maiah chuan a lo dah a. Car kawngkhar hun pah chuan a hrilh hai lutuk kha tawngna chang pawh hre lawk lo mawle a ti hluai a, zanriah kan ke laiin ka hmeichhe duhthusam chu ka hmu ta tiin ka hrilh a, an tuihawp a hak hnuah chuan pangai takin a dawngsawng ve ta nih kha. A lawmawm nasat chu i rilrua inthiam lohna i neihna tura a lungphu tha lo a chhuak lo hlauh chu a lawmawm a nih chu tiin a chal a chuar tap a, mahni inthiam lohna te i nei ve thei ngai a nih chuan ka tihna a nia. A thusawi chu hrehawm pawhin a lang lo. Naktuk chuan ka pi chuan Kawk Ovinah chhun chaw fa ka duh a, kan khua inhualna chhun chaw buatsaih tlak awm chhun niin a ngai a ni. Enteh Mister Copeland, incheina lam inpuahchah lawkna awm ei lo a, vantlang hmuh a inpholan nghal chu ka duh lem hauh lo mai. Chuvang chuan Webb tia min koh hi ngai a inei hun tawhin a hre ve lo maw? Chuan chu lamah chuan buai duh suh. Madeline-i bula hun hman tam i duh deuh vangin Kan in lamah rawn kal chui duh zawk thu ka hrilh a, ka pi chuan Medi chu i la hriat chian loh vangin a ngaih hre chiang lo a, ka la hmu lo hrim hrim alawm. Office ah ka rawn hruai ve zauh zauh tawh kha, khang hunah te khan i lo hmu ve tawh thinah ngai mai rawh. Chu chu hriat reng ka lo tum dawn nia, naupang pakhat bak awm lo turai beisei phawt mai teh ang, a chhan chu a ni lo zawk pawmin ka intimual pho mai ang tih ka hlau a ni. I buai ta deuh nih chuan Lake Michigan tia deuh thaw a mitmeng lian zawng la i tisual lo tawp ang. Chuan midi leh chhun chu chungchang chu tikhan ka sawi fel ta angah ngai ta ila, zawhna min zawh duh dang te ila nei em? Aw he thil hian engtia rei nge aw Irene? I pawisa hmuh hun tur chu i nghak hlel hle mai maw? November thla tawp lam kan hmang mek a ni a, Christmas bawr vel thleng a niin ka ring. A duam phian chu mawle, i pi chuan tungkum Christmas thil peka a dawn chu a duh dawn chu le, keimo tana min han nei lo tur chu lawm khawp ang a lo ti var a, nia, Tua mawi kher pawh la ngai dawn lo zui ania tiin Webb chuan a lo zawm vat a. Aw chuan thil pakhat leh kan thusawi dan tur kan la ching fel lo tak e. Ani la inchip chiar takin hriat a duh ngei eng a tiraw? A nihna takah chuan chuti lutuk a dil chhut a ni lo a, chuvang chuan a tlangpui kan sawi chuan a duh tawk maiin ka ring a ni. Copeland Products a i thawk a, chuta tanga inchhar chu kan ni tih zawng ka lo hrilh a. Engangin nge a dawnsawn ka hnathawh hi ka tihna ania. I thawhna hmun chiah ka sawi chhuak lem lo a, naktukah chu lam chu sawi ila a pawina awmin ka hre lo a ni. Anih chuan i sawi chhuah kher ngai lovin ka kut vela thil mawm kai te hi a ngai ngaiin kan kalpui mai anga a tha lawng maw? Lunghnur hmel lek lekin a rawn melh a, I hnathawh kawr ha mai tura ka tih che khan ka ti lutuk mah mah che tih khan min khak sia rawn ti bauh a. Engpawh chu ni sela, A tam theng bera ṭan hmun ṭha siam sak che ka duh a, chuvang chuan i theih chin chinah chuan thu dik i sawi zel mai dawn nia, chu chu him ber ṭhin fo a ni. Chuan i sawi ang chu kei pawhin lo thlawh ve zel che ka tum mai dawn nia. A them nawi i chhar khawm tel zel a niang chu, tih pahin motor aṭang chuan a chhuak zui nghal a. Aw, min thlah vangin ka lawm e. Tikha chuan ka sam tih buan thang nan leh. Tikha chuan ka sam tih buan thar nan hun leh ka tina rawng hring nghalh hnawih theihna hun ka neih phah dawn a ti zui ngat a. An in kawngkharah chuan dar hmaih mai tur awm loh vangin Webb chuan kawngkhar chu kik a, chutia a kikna lamah chuan rawng inhnawih chu a rawn ṭil thla ar ar a. Kawngkhar a rawn inhawn chuan Jenny chuan coat a lo ha sa tawh. Webb a awm chu nuam chiah lo hle mai. Kawr dar ba awm lo a hak tur thu a sawi kha a ti tak tak em lovang chu maw tiin a ngaihtuah a, a sam rawng chu a thlak lo ngei ni tih a hmu thei nghal mai a. Midang ang thovin a tawn khawm tawp na chungin a hnathawhna hmuna a sam rawng put thin ai chuan a lang buang deuhin a lang nel thep zawkin a hria a, pawn lamah khan lo nghah mai tur che kha a ni nangin kan awmna veng leh he zungbun hi a inmil vakin ka hre lo a tiin a kut zungtang chu lek kang zauh a. An dinna lai chu thim ang reng hle mahse zungbun chu a tle deuh sep sep tho a, rawng hring chu i hnawih ta lem na nge tiin a zawt a, a ruka a thawving deuh hawk avang chuan a inthiam lo ang reng hle a. Ka ti beidawng che chu pawi ka ti khawp mai mahse ka chenpui nuin ka haw hma lawk khan a lo hmang zo vek pek alawm mawle mahse thupa chawi nan a kawr min hawh tir ve thung a lo ti var a, hlauhthawnna neih belh sauh mahse engmah a sawi leh hman hmain Jenny chuan a rawn zui chhuak ta nghal a, car a thut luh pah chuan i pi rawn hruai tel ve nghal lo chu a mak ka lo ti deuh hlek a, nge nia ka chenna hmun hriat tir chu nakin lamah hman tangkai tan i la khek zawk a ti deuh hlek a, Webb-a chuan a lungawi loh hmel ang reng hlein a hria a, mahse chu chu thil awm lo lutuk a ni hran lo a ni. Amah hrechiang tute pawhin Amah hrechiang tute pawhin Camilla Copeland bula hun hman chu an thlahlel zawk zawk hran tlat lo a ni. Engatinge helai hmunah hian i chen teh tlat a, pawisa tam tawk tak ka hlawh tir lo che ni tih chu ka hre reng a, mahse tunah rih chuan mahse i hlawh hi a tlem lutuk hran chuang si lo a. Amah pawhin chuang lo chuan a chhan chu in ka zawn lai khan Lake Shore Towers leh Marina vel chu a khah vek tawh vang a ni a ti leh hlak a, a thusawi dan atang chuan hrilh a tum lo tihna a ni. A nihna takah chuan ani pawhin a chenna hmun vel chu a chhuang zawk zawk bik hauh lovin a ring a ni. Bangah lutuk anga biru pawh ni mahna, chuti nih chuan a pawisa pek tur rulh let leh tiam pawh chu ti hlawhtling ngutin a ring lo. Mahse rulh kher chu mah Webb-a pawh chuan a beisei chuang lem hlei lova. An vengin thlauh dan ngaihtuah chuan an inawmna inkar chu kar loah an pal tlang ta thuai a. Webb-a chu an in Greek Revival in ropui zet mai. Copeland hoin Kum za ai tam mah an lo inhlan chhawn tawh kawtah chuan a ding chat. Jenny chuan, Eng angin nge ngaih teh reng ang? tiin a lam a va hawi a. Jenny hmel chu hmu thei lo na chungin thawk a la ri kawk chu hre thei. A eng ber khian nge a mit lang aw? tiin Jenny hawina lam chu thlir ve vang vang a. A ban lian tak tak ding thluah chu nge ning a, a inchung hnuai chiah a han thil lem ker vel chu niang aw tiin a ngaihtuah a. Chu ai mah chuan A lenna hrim hrim chu mak a ti ber zawk pawh ni mahna. Jenny thutna lam kawngkhar hawn sak tur chuan a kal kual a, tlem chuan mi chu ti zam ve thei deuh chu ni tiraw. Ka han awm bo deuh vang vang hi chuan kei ngei pawh hian a turu lam mah mahin ka hre thar leh thin a ni. A thusawi chu Jenny chuan hrehawm pawhin a lang lo. A va han turu ve aw ti tham chal a, Web a awm chu nuam lo sawt. A pi va hmachhawn ai mah chuan Jenny awm dan tur a ngaihtuah chuan a ngaih a tha thei lo a ni. Hmeichhe chal tlai leh tawng ve thei tak kha hetiang mai mai a a hawi ka ho a ring pha lo a ni. A banah chuan chelin a pi in a lo thlir ru nih pawhin a hriat mai thei loh nan na vak loin a sawi deuh nawk nawk a, khatiangin Hawi vak vak khan awm lo teh, khatia lei mi chan kha ngai hleinem, i awm dan pangai tawp khan awm mai rawh, a ti hlak a. Khatiang tawngkam kha infakna tawngkam atan hmang thei la ka duh khawp mai tiin ni danga a awki chal tlai tak hman thin ang chiah chuan a chhang let sak a, Webb chu lo nui sak. A tha e tunah chuan ngai a awh leh tawh a ni. Butler chuan kawngkhar rawn hawngin a bu zauh a, an coat chu lo lak a tum a, Jenny chuan chu pa chu hmuh awm pawhin a lang lo, inchhungah chuan pen thum vel pen lutin a ding chawt. Tunge biak pawh hriat lovin, Pawi ti lo ang chu maw? Mahse he thil hi ka dam chhungin ka hmuh pawh ka lo inring ngai lo ni tiin inchhung inchei dan chu a en ngawih ngawih. Wepa chuan eng emaw chu Wepa chuan eng nge maw ngaihtuah chu aw ti rilru nauh nauh a, mahse chu lam chu lungkham ber a ni hran lo. A kawr nghawngah chuan va chelin I ti lutuk mah mah mange aw tiin a va phun sar sar a. Jenny chuan a thusawi chu hria awm pawhin a lang lo. Mahse Wepan coat a rawn phelh sak lai chuan a lo dawh ve mai bawk a. Thutkhawmna pindan kawngkhara Camilla Copeland a rawn din chhuah lai chuan inchung pan chhohna kailawn chu ka deuh ho hian a lo thlir dauh dauh a. Bawihi, ti teh khai tiin Webb-a chu a beng bulah chuan a rawn phun lui sa sa a. Jenny chuan a mit khap sak sak chungin ngai a rawn aw leh thei ta hram a. Ban phar chungin Camilla-i chu a rawn pen chhuak a, Ka hmu che chu ka lawm tak zet a ni, a rawn ti phei lar lar a. Webb-a chuan a pi aw chu chau deuh hlekin a hria a, inthiam lohna a nei deuh thut. Mahse daih rei hran lo kher mai. Ti emah chuan Camilla-i chuan hmeichhe ho lakah nawr chhen lo sela chu tun hun hi an thleng hauh lovang. Jenny Griffin pawh hi a inah hruai hauh dawn si lova. Chu lo rengah he thil hi rei tak awh tur thil pawh ni hran lova. Camilla-in a thil tihna nghawng tha lo a neih theih dan a hriat chhuah hun hunah a tawp mai dawn a ni. Tunah rih chuan engkim tluang taka kal vangin a lawm viau rih a ni. Jenny chuan a tih tur tha taka ti thei nih chuan. Camilla chuan, I suit hak chu va nalh ve a tih takah chuan Webb-a chuan Jenny thawmhnaw hak chu melh ngam ve tawk. Dar bah nei lo a ni lo a, engmah a bel lo bawk. A nihna takah chuan a kawr buang lam deuh hak chu khawi hmunah pawh a zah awm a zahpui awm bik hmel lo a ni. Mahse lan dan chu dik chiah lo deuh niin a lang. A pawnfen chu pangai aiin a chhing deuh hlek a, chumi awmzia chu kum hnih Vel kal ta mi kha ni tihna ni ngei ang. Chu thil chu Camilla chuan a hmuh hmaih hauh lo ang le. Chu mai bakah a kawr hnuai lama a taksa dep a, a kawr hnawh puan nana a thil hak chu a rawn lawr deuh ni tih pawh chu pi chuan a hmuh hmain a ring lo a ni. Jenny chuan a pawnfen chu han zut mam a, Ka lawm e ka thiannu ka lo hrilh dawn nia, ka thawmhnaw inbel hi a ta ka hawh vek a nia, hetiang lampang hi neih ka nei ve miah lo a ti muk raih a. Camilla nui hmel chu a tawp chawt. Webb chuan kut lo ben tak a nap a, Chutia ti ta lo chuan chu chu hun remchang a lo la in kawrfual pangai deuh pawh i nei in ka hre lo ni Jenny i nei em? A chhan chu i halai ka la hmu ngai lo reng reng che. Chuan pheikhawk sang buna ka la zir lai chu hmu ve chiah la maw pi i nui a za ve khawp ang. Khatiang em em a nuih nasat kha ka la nei lo a ni. A hnathawhna ah pheikhawk rit zet a chhip a steel in vuah a bun ngun em vang pawh. a ni mahna le tiin Camilla mak ti hmel a hmuh vanga tawp ta chawt ang mai chuan Aw, ka lo la hrilh lo che em ni pi? Jenny hi Copeland Products a thil siamna hmuna thawk a ni tih kha tih zawm zat a. Camilla chu a pumna in sum ta emaw tih mai turin a hmel a danglam sawt. Webb chuan chu hun chu amah ang thoin Jenny chuan nuam a tih ve ngei ringin a va melh a, a mitmeng thip ang reng tak a va hmuh chuan mak a ti ru hle a. A va beng var thlak ve tiin Camilla-i chu a rawn tawng chhuak ta hram a, Thutkhawmna pindanah lo lut rawh khai Jenny, chhun chaw ei hmain hun tlem kan la nei a, remchangah hmangin i lo inkawm nel ang hmiang tiin a inher zui nghal a, Jenny chuan zui ve nghal mai a tum a, mahse pen thum vel a pen hnu chuan a ding leh rih. Heti khawpa zaua tawng ri hi a khawk miah lo mai hi a ropui dangdai ngei mai tiraw a ti sap a. Engineer ho thiam thil pho lan na anih hi tiin Webb chuan a lo chhang a. Bang hi ngil pur angin a lang nangin hmuh tham loh hian a puk lai an siam a ni. Chu chuan aw chu ti thang khawk lovin ngil takin a kal tir a ni. A nih phung dik tak chu hriat i duh pawhin ka ring lo, ninawm i ti thuai ang. Jenny chuan a mit taka rawn en kal avang chuan web a awm chu nuam lo ru riau a, a pi chu pindan chhunga thutna chuamah thuin an inmelh lai a hmu thei lo chu lawm ru hle a. Jenny chuan, Ka tana hriat thiam tur atan chuan a harsa lam deuh hlek i tihna aniang chu maw ti thawp sat a. Chutiang lam pawh ni chiah lo, i tuina lam zawng a nih ka ring hran lo. Chuan he in hi hmanlaia Greek ho in sak dan anga duan niin Henry Bellows a chenna in an duan anga sak a nih vang chauh a hmingthang ni lovin he in hi thing leh lung ni lovin steel hmanga sak hmasak pawl a ni tih te chu ka hriat thiam phak lo i ring a ni maw? I tik dik alawm. Ka ngaihtuah thiam phak bak lam a ni a tih zawm hmarh hmarh a, chutah inherin Thutkhawmna pindan lamah chuan a luhsan ta nghal a, chu pindanah chuan engmah a khawk ngai lo va, tunah pawh khawk ei a awm hek lo. A chhan chu Henry Bellows chuan khawk awm lo turin a duang miau a ni. Mahse chuti chung chuan Webb-a bengah chuan eng emaw thang khawk zawng a awm miau si a ni.